ole chi bai vek ule e pathian zara e kum sang ni som ni panga kum top ni ni som thum pakhat chu kan lo thleng le tareng meya keipo vo in chu kan kalkwal vela nia tian wheelchairin Christmas lai khanin ni som ni pathum le ni li khanin kan society thilvel zuarin kan thuto a dor pui taxis tana khan voin chu thulavin ti hianin kan hankal te chuak ve ni a hei ka fa pain min nora ka fa no in tha lo la a arem dan ang angin ain dot po hian ka da lova tian document tan ka tia ka da ve shim shima hankal chua ve thei hi akhat sia ton ba khi chu namte kan omani chuanin Christmas le huna te no vehicle te ala om le te ni chuan kan lakal vele thei tura ngai la pathian zara ma se hei nge kan chin tur a hriat lova kan nun na hian thu kan nei lova kan enga ma hian thu kan nei lo a ni chu wang chuanin thu kan nei lo zia lan chia na chu hei wheelchair a po chuang ngai lovin heng lai te po ke te ya chak tak tak kal thin kha tian wheelchair a kan local ve angai ta ani meya chu wang chuanin vo in nia te ti hian kan han kala mi sang mel te kan han mu a mel hriat te tun ma kan mel hriat lui te nen po kan han in mu ti khan a hlimom ve khop meya anuam ve a chuanin kan chuti lai kara chuan kan ron saitel du chu wheelchair mang hi tiang han kan chuak ve zo zo thina no vehicle ti ve a vel te hianin mi soi zui le engemaw tia ka kan vasiat engemaw then kat kan vat tona hianin heng ho hi an chuak ve sek mai tia enge khu ta min da an zinga min pom ve lawa tiang anga min lo ngai hi an om apoi khop meya Mizoram a hianin kan tan hmun a chep to te reng nen hianin mitin hi chuanin in ril ruwa tal hian min lo pom ve ola kan du em a chan chu kan du wanga wheelchair om po kan nilawa ti hianin natuarin kan om ve ania kan du dan te chuan om theila ke akal ve a hrisel thataka ke akal ve a ma ni do ang te ti ve theite kan chak em ma se kan du than ani lawa kan du than lo danin ti hian kan omani meya chu wang chuan hei mi then khat chuanin in chuak ve theia valom om ve tiang in kal ve theia lom om te min lo ti thowa mihring ril ru hi alo in ang lo khop meya chuti lai kar min lo pom mi alo tu le enga ma min ngai lo khu ta min da ang chi ang hi an lo om ve boka in zinga khan min lo pom ve sham ula in du angte in chak angte in ti du zong angte khatiang te kha kan chak ve veka kan ril ru pa ngai veka ni ti te kha min lo hriat sak ve turin kan du chowa chuanin ei no pangte te thalai te po wheelchair mang hi an om ve nuala Mizoram a hian kan thanem khop maya a then khat te pe chu ma in chunga tom ngor kholai a po chuang ngam lo akum la no pang de wang chi te pe chu zaka chuang ngam lo te po hi an tamani hei mi then khat min lo en dana te akan lo mak ve baka wheelchair han in nor hi chuan khatianga khan tam takhi chu an zaka an tom ima in chunga ril ru depression te po nein ril ru she om taka om te po hi an om nual ani ti te hi min lo hria sak ola wheelchair mang mai la in zinga min lo pom ve ola enge min lo fui ve ola alom om ve shim atian mel hriat ngai lo ten bazar dona min lo ti ve te hi mi pa ngai anga min lo ngai min lo ti ve te ril ru hi hlim veng mai nia kan mak no pang te chu soi lo min khong ai wang chu ni tho ma se puitling eng lo pan na satak mai min han en vak mai the za tha ve du ko maya pa ngai taka min lo biak ve mai te hian hei ma ni pa ngai ve riau te hian kan in sha ve nia
ka nga te khanin hei Mizoram hi chuanin kan chep ve si a kan tan kholai kal chuan na tur mi ram te angin a om ve bok si lowa ai zol ngat pe hi chu i khopui chung hi a chep em veka khoi lai mei po hi kal chuan na tur hi awang em mei bok si a i heng ang ni hi tia kholai dunga kan kal chua ve thei na ni hi ani ve deuh mai bok sia mo chuwang chuanin kan lo chuak ve kan lo hnok ve deuh ani poin i min lo hre thiam ola then khat te hi chuan mi te hin lo pui ve soka mi fel takan online tle ma til hre thiam lo ve deuh hlek ki an lo om ve thina hei hi i apoi thina nangma ni ang tho ru kan pu ve ti sia ola in chunga akum tel te then pe chi ma ni in chunga ma ni khum po pel lo ten i an tom ngot me nya i khatiang ang chi te kha i kan lo ni ve wangin hetiang anga i kan lo kal chuak thei hi chu min lo lom pui i ve ola kan du em ani i chan hei society ang te po kan dinga ti hianin a fui te po kan han in fui ve nok thina ti khanin heng hi kan ti ve thei chun ani ti hi min lo hriat sak top mai ra o chuan kum hlui lim takin lo thla ola pathian nen dam takin kum thar in lo chuang kai theu don nia